Hnam hrang hrang culture a zirin infawh hian inkawh tum leh nghawng a nei hran vek a. A dan tlangpuiin inkiss chuan inhmangaihna, chakna nasa tak, inhipna, ngainatna, inzahtawnna, lawmpuina, inthian thatna, remna leh duhsakna te hi a tinzawn thin a ni. Thenkhat chuan puithu taka ser leh sangah te an hmang thin bawk a ni. Kiss tih thumal hi Old English kisan tih atanga lak chhawn a ni a, a awmzia chu to kiss tihna a ni. Ancient India Vedic text-a a inziah danin BC 1100 vel khan hnar leh hnar indehtir an lo chin tawh thu kan hmu thei a. Hla thu hmanga thil thleng chanchin sawina epic poem Mahabharata-ah a inziah danin ka leh ka indehtir inkiss kan hmu leh a. Chu mai bakah inkiss hi Ancient Indian atanga chin chhuah ni tein hriat a ni a. Chuta tang chuan Alexander the Great-a sipai ten Greece-ah an pu lut ve ta niin sawi a awm bawk a ni. Mahse lehlamah chuan inkiss hi Aristophanes-a lemchan thawnthu-ah hmuh tur a lo awm ve tawh tho bawk a, chu chu BC 420 vel kha a ni. Engpawh chu ni ta sela, Romans hoin inkiss hi Europe leh North Africa-ah te an theh darh zau ve ta zel a ni. Romans ho hian inkiss hi an ngai ropuiin an la thu tak hle a. An la lungrun hle bawk thin a ni. Chuvangin inkiss dan hi chi hrang hrang an hria a, an ching chhuak bawk a ni. Kuta fawh leh hmaia fawh hi Besiam an ti a, ka chip chunga hmuh leh hmui infawh hi Oskalam an ti leh a. Hei hi chhungkhat hnai vai chip mai buk nan leh inngainat zia lantir nan an hmang thin a ni. Lungchim taka inkiss erawh chu Saviam an ti thin a ni. Medieval Europe-ah chuan infawh hi hmangaih lantirna atan hman ni lovin inzahderna lantirna zawk a ni thin a. Inkiss zirchianna pawh kum zabi sawmpakuana vel khan tan a lo ni tawh a. Chutia zirchianna chu Philomatology tih a ni a. He zirna hi milar tak tak Cesar Lombroso te, Ernest Crowley leh Charles Darwin te, Edward Burnett Taylor leh Elaine Hatfield ten an lo bel tawh thin a ni. Ni 14 February 2013 khan Ekachai leh Laksana Tiranarat te chu Bangkok, Thailand mi niin darkar 58, minute 35 leh second 58 chhung an infawp a. Hemi ni hi Valentine's Day niin khawvela inkiss rei ber World Record an lo siam tawh nghe nghe a ni. Guinness World Record ah pawh ziah luh nghal a ni. Inkiss dan hi chi hrang tam tak a awm a, chung zinga kan hriat tlanglawn deuh deuh ho hi han sawi leh dawn teh ang. Ngaithlatute pawn a hmanna tur hi sap ranin uluk taka in lo ngaihthlak te pawh a tha viau awm e. He kiss hi chu thian leh thian inkar thil a ni a. Thian thar leh hmelhriat thar lo welcome nan pawh hman a ni a, mahse thenkhat chuan hmangaihna thilah pawh an hmang tho thin a ni. Hei hi naupang leh nu leh pa te inkar hmangaihna an hmang nasa a, hnar leh hnar an indeh tel tir bawk a, hei hi Eskimo hnam ho chin chu a ni. Friends hi chu nula leh tlangval, nupa inkar hmangaihna tawp khawk romantic kiss a ni ber a. A kiss tu chuanin a lei chu a mi kiss te lei a va hawl tur a ni a. Hetianga in kiss hi thil aw lai tak ni siin, thiam bel hlarh tur chuan a kum tel te pawh zir a ngai ve mai thei a ni. Kei ai chuan in hriat ngei ka ring e. Hei hi chu a kiss tu in dim leh zawi te a a bialnu emaw bialpa hmuia a fawh kha a ni a. He kiss hi chu a ropui dangdai reh mai a ni. Hei hi chu a kiss tu turin muang fan reiin a mi kiss tur kutah vuanin a kut tang hnung lam a fawp tur a ni a. Hen kiss hianin inzah derna, inngaihhlut derna leh ngilneihna a entir deuh ber a ni. Hei hi chu a danglam khawp mai. A kiss tu hmuh leh a kiss tu beng hnuai lam insik tir tur a ni a. A nihna takah chuan a kiss tu zawkin a va sik tir tur a ni. Tichuan hmui tiche deuhin lei chuanin a hawl kual deuh tur a ni. He kiss hi chu inhnaih te a kiss a ni a, mit hmul indek khawp a hnaia inkiss tur a ni. Chu chu a hmui a fawh hma a a awm dan tur a ni a. Tichuan tlem a rang deuhin i mit i khap ang a, a chhan chu a hming ang chiah hian heng phelep thlazap anga mit khap tur a ni ber mai. Chuvangin hetia infawh hi chu intihhlimna leh fiamthu lam hawi deuha infawh a ni ber thin a ni. Heti info hi chu Spider-Man film atanga chin chhuah a ni a, romantic kiss a ni. Spider-Man kiss te pawh an ti thin bawk a ni. Imi kiss tur chu a letling zawng awm a ni tur a ni a, A awmzia chu i mi kiss tur chu hruia uai a nih loh vek leh a mut a ngai tihna a ni. Hei hi hmui chip chunga info a ni a, lei hman tel loh tur a ni. Second 20 aiin a rei tur a ni lo a, he kiss hi hmangaihna ril tak entirna a ni. I hmangaih tak te lakah chuan hetiang kiss hi i hman fo pawh tul ve mai thei a ni. Hei pawh hi hmui chip chunga mi hmai a fawhsak a ni a, hlim taka thiante chibaina emaw, Bialnu bialpa thiante khawi emaw an kal dawn avanga in mang thana a ni. Hei pawh i hmaia hmui va deh tir zawi ang chi hi a ni a, inthian thatna entir tu a ni. Amaherawh chu he pekkiss hian in hmangaihna kawkin a thlen thei tho a ni. Hei hi hlim leh lawmin hman thin a ni a, fun kiss a ni. Hmuiah chuan hmui hnawih hnawhin in kawppuite hmui nen in insik tir ang a, lip gloss chu in hmui chuan in ti darh kual vel dawn a ni. Mahse lip gloss chu a rimtui ngei tur a ni tih hi duhsak takin ka han hrilh ru ang che. Hei hi French kiss bulpui niin thuruk tel secret message a ni a. A awmzia chu French kiss a i bialnu emaw bialpa i fawh ve lai khan lungchim takin biahthu hmuiphun deuh sepin i hrilh sep tur a ni. He kiss hi chu i kawppui kiss lai khan i lei chu i phawi zeuh ang a, i rawlh lut leh zeuh zeuh zel tur a ni. Hei pawh hi intihhlim leh inchheih pah titiha infawh dan tho a ni. A nawm dan pawh dang viau mai thei a ni. The Air Kiss hi thian leh chhungte chibai bukna a ni a, in kiss tak tak ni lovin i biang chu i chibaitute biangah i va nghat ang a, nghat chiah lo pawhin i va dehtir thuak dawn tihna a ni. Tichuan i hmui chu engmah dehtir chhuang lovin muah i tihtir dawn nia. Inchibai nan chuan duhawm tak a ni. He thil ve thung hi chu i hmuhin i kawppui mit ka vah dim tein i va kiss zeuh dawn nia. Hei hi hmangaihna thuk tak lantirna a ni a, a hman hun chu tuemaw mang tha dawnin leh i kawppui i hmangaih muhil i kaih thawh laiin a ni tur a ni. A ni lo a hman erawh chu a pawi viau mai thei nia. Hei hi French kiss ang deuha lei hman tur a ni a, French kiss nena a danglamna ber chu he kiss ah hi chuanin ha pawh hman tel tur a ni a, seh vak tur tihna erawh a ni lo a ni aw. Kiss pahin i ha chuan i kawppui lei dim tein i seh za ziai ziai tur a ni zawk. A lo a luak chhuak a i hman chuan a pawi viau thei thung a nia. I kawppui nghawng ei fawp tur a ni a, mi tam zawk chuanin French kiss tih zawh he kiss hi chuan ti chauh thin a. He kiss ah hi chuan hmui chip deuh hlek chungin i lei leh hmui chiah i hmang tur a ni. Ha hman tel awi lo a nih chu. Hei pawh hi intihhlim leh fiamthu a infawh dan mai mai a ni a, i kawppui nghawngah i hip deuh hrawih tur a ni. Hetah hi chuan i seh chak viau a nih chuan na vak lo tin i seh thei bawk ang. Mi thenkhat chuan he case hi chu a sexy lo e te pawh an ti thin a. Nang erawh chuan tangkai takin i lo hmang thei a nia. Hei pawh hi infiamna lam hawia infawh a ni ber a, a kawppui khabe kual hnuai lam leh nghawng inrina bawr vela kiss tur a ni ber a. He kiss hi chu chal atan hman hmasak phawt a, chumi zawhah hmuia va fawh leh tur a ni. Chumi hnuah a banah fawp thla zelin a kutah i fawp leng a, chuta tang chuan a chho zawngin i fawp let leng a, a chalah bawk i tawp leh tur a ni. Fawh dan kawng erawh a kual thui duh viau mai thei a, a hman tangkaina tur erawh kai aiin i hre zawk viau mai thei a ni. In kiss zinga hmun thum atena hmun hnih te hianin mi an kiss hian ding lam hawiin an thle deuh tlangpui thin a. Ding lama thlek deuh hlek thin hi nu chhula kan awm lai atang kan chin thin niin an sawi a. Infawh hi kawppui nen inlei china ti nghettu pakhat a ni a, hmangaihna leh ngainatna lan chhuah tirna a ni. Han infawh chiah hian taksa endorphins leh oxytocin a lo chhuak a, taksa a hahdam phah thei a ni. Hmuiah hian nerve tam tak a inbawk khawm a, singkhat lai a tling a, chuvang chuan infawh chuan thil tih theihna ril tak a nei a, chhungril a fan hle thin a ni. Zirchianna hrang hrang atanga lan danin inkiss fo hian indam reina a thlen thei a, amaherawh chu chin tawk hriat chu a ngai hle a ni awm e. Lei inhawl tela inkiss hianin testosterone a chhuak a, chu chu mi pahnihte inkarah a inser tawn a, zauthauna a lo piang ve thei bawk a ni. Fimkhur thiam erawh a ngai a ni. In han inkiss chiah khan natna hrik zun in vela awm ang hi maktaduai sawmriat lai in infah tihna a ni. Chuvang chuan a theih anga faiin kan vawm thianghlim tur a ni. A lehlamah chuan taksa a immune system a tichak ve leh tlat thung si a ni. Hriat ve mai mai atan tha chu inkiss dan chanchin zirna hi philematology tih a ni a, inkiss atang hian natna hrik mono leh herpes a kai chhawn thei a. Mono chu khuh leh hah chheu atanga kai thin ang kha a ni a. Herpes chu sex hman, zun leh ek lam atanga inkai chhawn thei ang chi ang kha a ni. Hnam zawng zawng hian in kiss hi an ching lo a, European explorer ten an vawrh lar vang chauh a khawvel hmun hrang hrangah an lo hre ve ta a ni. Middle East leh Asia ram tam takah chuan ual au taka in kiss hi an duh lo hle a. Sap ho inneihna innei tur monu leh mopa te chu an in kiss hian an inneih nem ngheh nangah an ngai ve tlat thung a ni. Mihring te chauh hi in kiss thin kan ni lo a, bawng te, puffins te, squirrel leh snail te pawh an lo in kiss ve zauh zauh tho mai a. Chung zingah chuan chimpanzee ho in kiss hian mihring te in kiss a ang ber thung a ni. In kiss hian hmai a tihrawl awm 34 lai te chu an lo tang ve hle thin a. Taksa calorie awm an kiam duak duak thin a, chuvangin darkar sawm chhung in kiss ni ta ula, calorie hnawh khat leh turin exercise i lak nasat a ngaih phah hle dawn tihna a ni. Doctor Avacadel chuan in kiss hianin blood pressure a lo sang sawt a, lungphu a rang sawt thin niin a sawi bawk a ni.